Aizawl West 1 ZPM official candidate pu TBC Lalvenchhungan ama an thlantlin ama chu thlantlin ani chuan Eirukna tibo tur le bial chhung hmasawn na atan ading zel don ti asoi voina Aizawl West 1 huam chhung zonwama ZPM information office a hon na pu TBC Lalvenchhunga hian an bial mi puite hna tiam dang anei lo thu asoya bial mamo ero an shia a ZPM in thu nei na an changani chuan Central atanga sum local le an mamu atana man tur sum an puk chu ram hmasawn nan an hmangdona langtlang sarkar an din don ti soin Eirukna tibo tur le bial chung hmasawn na atan thei top an chwa tur thu asoi pu TBC Lalvenchhunga chuan mi puite chunga rorel tur ni lovin an IOA rorel tur le na thok tur an thlang thin ti shaturin mi puite acha a intlon siak politics hian shwai tu le mi puiri ru a shwai koi theya wangin chu tiang chu tibo ani theinan thok hova mizo taka rorel na dik din pui turin Aizawl West 1 mi puite asomani